Ole tun chung kan video a chan chen kan soitor u in hi North Korea mi chemel thatak le film star lar berpol ani a Kim Jong Il hial po a zona waiter thei khopa mil thale zei ani ti ela kan soi swal om lave nima sila thil engemaw awangin eng kim chu ain thlak tatlat mai Kim Jong Il thian hnai takanga an hmu thin kha pasan tu anga mu anita a chuta azin kong top dan po cho alung che thlakin voiza somni chawng lai silaya ka hlum ani zoita ani ole thlir tu ti le ngai thatu chu song song in sawain chi beile vekule tun chum kan video a chuan North Korea ramro rel tu Kim Jong Un pa Kim Jong Il le a che bele mi te bi chena kan nei bele thungdona in film star lar tak mai o in hi ne na anin kar nge tak mai kha engwanga chiange ani ti tele engwanga lungchia thlak taka top mai nge ani ti te kan en hawin kan ngai thau le don boka video te abula changa atop thlengin minlo thler sakin minlo ngai thlak sak le cheu don ya kumsang khazakwa somsari toplam ani a chute hunlai chuan Kim Il Sung chu North Korea ram thone na chel tu ani a afapa Kim Jong Il chu mitin mai te chuan ama thlak tu tur Rorel tu thar tur mua an hmu vek baka apa Kim Il Sung nge po chuan aring tokin in ngana tlak ati hle boka chu mai baka mi puiti po chuan an ring zawin reilote an ram chu akuta om thoi chu an ring hlom vek bok ani heti hunla hian Kim Jong Il chuan Kim Yang Suk chu anupui pahnin atana lo nei fil ve che in adam chung zong hian an state pumpui shat puina in nupui pahni che aneya ma se heta anupui ne na hi aparwa man angveka kalpui ni thongin Kim Jong Il chuan alung oi pui te chem lawa amai ro chu lung oi pui lo ma se ti thei ero chu anei tlem viau thung a chan chu apa lung ati oi lo chuan a chan tur chu a shekiawa tin ro khom tu tur ani na po chu lak thak sak mai thei ani don wang ani bok ani ye chuan anupui pakhat na hi Hong Il choni ni in anupui tura an thlan chan po hi apa in dauna a boral wang ani pakhata apa le Kim Il Sung da chu ral be ho chin ani a ma se wan doi thak tak mai in Hong Il choni pa chu in dauna moala chuan a boral ta hlo maya a chor chhuana chung kwa thlirin ram le nam mangai thei tak mi ani a be se wangin Kim Jong Il anupui ta na thlan ani zuita a nima sela alanda na wang hian diriam na atok na sa hle thung mi pa ang anti chinin a mele a mai fangti awang hian me chia ai mai mi pa ang anti zok ma a chuti lai mekin a pasal Kim Jong Il po chuan me che in tau dil le lu zo tak chu angai na lovin anupui laka po hian arorum em em a kumrei lo ti hnuwa ani ne na po chu atlo che zui ta nge nge ani chumi ni wan chuan Kim Jong Il chuan avoi ni nan a fapa nupui ne na tur chu a bo seile ta a heta anupui tur hi Kim Yang Suk ni in lalta na in pezau tak chung kwa atanga chor chhuak tho ani a Kim Jong Il po chuan do thlan tur dang ani lem chong lo apa thu thu chu a koi ngilin a som top mai ani hetianga an fapa te nupui tur thlan sakhi tradisona nein an thla te thleng puin an chom zela chumi ni wan chuan Kim Jong Il ngei po chuan a fapa tona North Korea ramro rel tu ni mek Kim Jong Una nupui tur te po kha a thlan sak ve boka ti chuan Kim Jong Il le Kim Yang Suk te ni na chu a masa ai jok ngot chuan a zia om hle ni tur ani boina po nation lavin fanu pahni anneya media a alanda da tang chuan Kim Yang Suk chu me chenu tak le dam de mai hi ani a Kim Jong Il me chedu chi tak ani boka nima sila chu tu chung po chuan an no pa in kara chuan mangai na dik tak le in som na nge tak chu om chuang holo chu ani ne na chu apa Kim Il Sung alung oina da kalpui mai chaw ani in alanga Kim Yang Suki po chuan apa salin me chedang a muru thin ti chu shereng ma se ngoi chu chu zokin engma po asoi chhuak ngai lawa chati lai mek chuan Kim Jong Il chu cinema le propaganda lama chuan alo in rol thuk ve hleya kumsom thum atlen meu chuan North Korea film industry chu athot noi ne hle to ani atan chuan movies chu in ti hlim na sakle ani mai lawa me pui ngai dan le thil thler dan her dang lam to ni in angaya film director thatak ni tur hian theina anei nge ni in ai shi hiala tin anuam ti ber pakhat chu actress thlan hini in
ram sang sanga nula kumla no pang takle mel thatak tak te so audition nei tura kau khom thin an ni a chota thutlung na chu atopa Kim Jong Il chuan asiam ta thina heta athone na awang hian khowela me chilem chan thiam ne mel thatak tak te chuan an hwal vel ani ber hemi chungchang hi South Korea director Sin Sang Ok le actress Choi Eun Hee te po in lo soi ve to in Kim Jong Il chu an bula chuan fel le nial om taka alan thin thu te film ena ti tur te a asom thin thu te an soya ma se tum khat anin molai chuan me che pakhathi anom na roma chuan thingpui petorin aron lo thlol maya chota amel an han mo chuan mak anti kher mai chu me che chu yang hui hong ni in The Flower Girl ti fi ma te alo chan to wang khan North Korea mi puite po chuan an shedeu fura nima sila an drama actress lar tak nima se Kim Jong Ila mi mal nu na iro chuan thingpui sem tu mai chaw alo ni reng maya ani na taka chuan thingpui sem tu te ho chu chia lo satlia mai ni lovin Kim Jong Ila mi te ani hlom deuh veka omzia chuan Kim Jong Ila mi mal nu na til ve tura ulok taka thlante ani hloma chumi nuwa lem chante zaile lam lama te lut le in thop moinan anin vorlar ta thin alo nia te chuan athoni na le athil ti thena wang hian ame chadu zong zong zo milara asiam pa thin ani atira kan soitak a chebela me cheji nga khan uin hi chu alang sarfal hle a North Korea me chemel chale talented ber ani nge ge a kumno pangte ni lai changin uin hi chu film lama alo in lan to a The Tale of Chun Hyang tia po role poi mo tak lo play to in he film hian a vorlar hle ge ge ani in hi North Korea chung ko host ta ka changa ronchar chok ni in Japan thoni na hnuaya Korea akon hun lai ani a Korea ram a boy khan a chung tin South Korea lama chuan tlan che thelavin North Korea lama chuan an omanga ya sum lama har sana nei lo ma se an boy na te chu are ve mai be sin North lama om so an rel thutaringota khatia Korea ram a intention nuwa po khan an ho sangna chu la chom zelin mi za po an la kai hlia tin no pangte ni lai tang hian u in hi chu mi talented tak ni in film lama lu tura than ani suita ani ti chuan Kim Jong Ilan u in hi laka tran alak ter chuan in hi chuan pasal lo nei to in a hming chu Yahoo suna ni a North Korea film director lar tak pakhat ni in fa pathum an nei nuwa nom satakin an khosavia u in hi le Kim Jong Il te chu kumsang khachakwa somsari kumtop lama avoi khatnan in mu in hi chuan akum sum thumna a hmang tan chi a dan naranin an hunlai chuan actress ho chu chutiang kum an tlin to chuan lom an hlo vak to lem lo tlang puya nima sela u in hi ero adang lambik zia chu alang chiangin ala lar hle thowa Kim Jong Il chuan me chiala no pangle ti toinal tak tak te chu mo fo chen ma se atana u in hi special na chu a pasal nei to na chu ani tlat thung maktak main chu chuan a hip zol sawa amai ro chu hei hi me che pasal nei to zona a wai voi khat nei ro chu ani ho lo thung a fa po ber no song hi atangin alang chiang hlia kumsang khajakwa somrok top lama khan in mu in chuti hunlai chuan Kim Jong Il chu alano pang hlia akum som ni na amang tan chi abok nen anon te po chu auluk lavin party le car race nan a hun tam sok chu amang ta china anon dan anga nung ve thin ri ho nen chuan anin kom ngai ngal ve bok ani ni khat chu Kim Jong Il chuan ri ho te chung kwa chu abatlo ta a chuta chuan a thian pa ri ho o naw pa no pui chu a hmu ter phata tangin tha ati in a hip ta hlia chu no chu song hi ni in ani hi Kim Jong Il a in kumruk lai na upake hi a Kim Jong Il chuan song hi chuan anu boral ta a hria chhate thin thu a sui chhok hi ani ti chuan anin zom na chu song hi riminaw South Korea lama mi bo chon hria in aron sui chhok ta a nima sila Kim Jong Il chuan hi rimilaka malak chu a thul chong ho lo adu na te chu azwal ta so emo ti mai tur khopin a om ta a ti chuan an chan chin thedar ani hnuwa song hi rimi pasal li pianga chu rilro na taka omin pasan ni in ain shita a chota anat na le aza na te chu tor tangang lo chuan teidong luya zong tha in anuna chu ala zuita ani Kim Jong Il chen pa riu hu chu li ponga u naw pa ni ma se a u boral na chu tor via om pu in alang lawa
anuna chuan ngong vak po ani lo ba ka a hlok pui zawk ani ma na rang taka politics lama zuang lut ngalin North Korea tourism industry hotu ani ngal zata a ho sangal thur thur ta bok ani ti chuan u in hi a khan le ta ila in hi midang lam tak mi terin anga mi chengoi choile mi chethoi thei tak ani lo ba ka personality nge tak nei ve khovin ama to phian mi chu ala hleya tin pasal te nin fa pathum nei to ma se mi patam tak kop kwal angin tho chu athang na sa thei em a chu thu thang chuan a hming po chu ati hleu na sa hle nge ani hei mai ba ka film studio a an meeting na a tho pui te ho chuan rol tha a chan theinan mi pa thil ti thei tak tak te a hmang tangkai thinia an pu ba ka an chwa chal na sa em a ma se chu ta chuan thinrim taka changlet ve me in chutianga ama po tu te zinga po chuan ama ngai zong ro tu te po chu tam tak an om tho a soi chuak ta piap maya amai ro cho thil chuan a hming chu ati chele thong kum khat chang lai mai chu film chan phal sak ani talawa chuta an shemna atan chuan boiler room a na thok tura tir ni in chu hmuna chuan ni tin darkar som pahni chung so adur manga lungal theilai thin tura ti ani boka amai ro chu min nu loka chuan film lama chuan aron let le thei ta hlo mai heta hian mi poita chuan film lama a let le theina chan chu Kim Jong Il aniana in zomna an nei wang ni nan soya nima sela mi then khat ve thung chuan thudik tak chu a boy chor noi ni in an soi thung an soi zel dana chuan u in hi in film a chan ma sak bera tanga lo in chan dei to ni in an soya chumi hnuwa chuan anin lei china chu a thuk na sela shem ngai hialin a omni in an tar lang bok ani ti chuan thatam tak chung shemna chu kalpui ani ta a chuta chuan lem chan thiam dang tam tak tena an ti ve ngai sen lo chu ti in nahar sa tak tak chu a thok ta china ma se kum aral nuwa chan mu mal tak po soi tur om lavin Kim Jong Il chuan filma ai nan le tura phalna chu apit hlo mai ma se chutia film industry lama alet le nuwa chuan in hi chuan pa ngai taka nun man le chu harsa ati to hleya nima sela kumsang khazakwa somria thlasika chuan aming ti po chu a cher chho ve le ta a heti la hian mi pa pakhat la no pang tak nen aruka in som na nin chu pa chu japana changa lo le le deu chia sumdong ho satak fapa ani nge a ani nen hian aruka in mu fo thinin party na te po an kal dun fo boka ma se an thon thu top dan chu alung chha thlak le thung zan khat chu Mercedes a in khal chuakin an leng kwal a chuta an len kwal na chuan mun fal tak a om lo ba ka hotel in hong mai po chu alo om lo bok nen kar chunga chuan an om don ta a chuta chuan hmangai na par tlan donin khwa avot bok nen alum deuh besin engine chu an la tinung renga ma se chutia hmangai na par tlana an om don lai mek chuan zoimong in boruak hlom tak chu kar chunga chuan ran lut a thut mai chu boruak hlom tak carbon monoxide awang chuan reilote ani khoshelovin sarwakin an om zuita a ti chuan a hnu loka kongvela kalve midang de chuan kar chu ain park na ari to emawanga ngai thalavin an enfia ta ngala chuta chuan dar thalang chu ti chhe in an nuk chuak ngal wata ma se alo tlai ma to alo ni mi pa sok chu boral ngalin mi puite chuan a boral dan chu atan anom zokin an ring dewa dam chuak se chu Kim Jong Ilan she om takle nataka ati hlum tir nge an rin wang alo ni a heta hian uin hi ero chu ladam chuak lovin chutia karman to tak chunga mi pa le mechia sarwa ka hmu an ni chu mi de chuan an soi du ta hle ani a chan chu North Korea chuan uire na chu thil swalian tak ani a ni kho a hriat le nuwa uin hi chu state dan noya chuan uire na awanga charles ani zui ta boka chutia a han har chho nuwa chuan zana le hlo na hlira khata ngalin Kim Jong Ilan na taka a shem po chu a hlau hle boka ma se an hun kal to a anin somna awang te chuan angai dam po be sein anu na zwa tora ngen tum chuan afala motir torin ngen na te asiama ma se chuta athil shiat mi alo ero chu adin hun der thon zia chu ni ome chuti lai mek chuan Kim Jong Il chu apa ai o tora thlan alani tlong zela anin somna te chu state thuruk ni in u in hi pasal ngei po chuan a shilawa prosecutor te po chuan anin zomna an shiat meu le awang chuan afala in mutora angin na po chu an lo no sakta boka chumi ni wan chuan
lau thong takin in hi chuan thudik chu sei chuak ta vekin Kim Jong ila mei ani chin thu chu a sei chuak ta veka he thu hian thu nei tu sang ti beng chu a thlengrang kher mai chuta Kim Jong ila chuan a hma hun chu a ngei tua ta a chuta chuan a pa chuan a fapa in ming hliauna ani ni vai chuan ani na a hli sak mai don ti chu a hri chiang em em a chumi ni wan chuan Kim Jong ila chu a thin rim tak zet ani ber chumi hnuwa a pa hna chuan vakal ta vatin thudik chu a pom thole mo phorna po alak tur tho chu a tiam zui te boka ti chuan aruka an soi ho hnuwa chuan an chung ko mel moina hum him nan kong khat che awm ni in angai tak mi a u in hi chu awm ve to lawa chuan nga yin ama Kim Jong il nge chuan u in hi chu thaturin thupek a chwa zui don ta ani heti lai mek hian u in hi chu castadia chelshi ani a an thu rel ho te chu engma she ve hek lo le Kim Jong il chu laring burin a thi a phalpo arin lo ba ka Kim Jong il hne na tanga thu adon nu a phe chuan a be se na chu asang zol hle nge a chuta chuan ha dam taka om tur ti ni in eng kim rel fel vek ani to thole an chwa wa tur tho chu adonga eta hian a hun top thleng pu in u in hi chuan Kim Jong ilan a chan don nia a ngai tlat ba ka a tan pui me chhe te hne na po chuan Kim Jong ilan a mangai thin thu te le movies an endun thin thu te an hon man dun to ho te chu lo sein ain ti thei be hle boka ma se chumi hnu lo ga chuan sipoi ho chu ron kalin u in hi lo chu puan dumin an ron tom ta a chuti lai mek chuan in hi la chu lo nui sukin a zalen to don nia ain ngai ba ka Kim Jong il chuan a thutiam a hlen chuak ngei don ni in angai mi boka de chuan an hroi lai chuan a mi chu ching tlakin chuta a ngai to na chuan jail gate atanga chhuaka boruak thiang tak hip angin ain nga ya chu mai ni lovin mangche ata har chhuak tur le nun bol thar tan tur chuan ain pe to hle boka nima sela alu an khona puan dum an lak thak mi chuan zalen na chu a hmo pha ka le a ban pha ka chuan om ta ho lo jail gate le van thiang tak mo to reng reng chu alo om ho lawa stadium chunga chuan dingin mi pui chuan an lo hwal vek zok hi alo ni reng mai chuta feel lai taka chuan thinga ton be ngal ni in mi pui tam tak chuan an lo thlir thup maya chung zinga chuan director te cameraman te actor te le a thian tia a ko thin ho da chuan an lo thlir thap alo ni a heta hian mi zong zong da chu an sarkar chuan kalvek tura thupek lo chhoin kallo an chuan an chung kwa ina an tor don tho thu chwa an lo nei alo ni a ni chuan thok le khata thom beng cheng tak chu re da chhuapin chung mi pui zinga chuan u in he chuan a mel mo fo thin ni om tak chu a mo fo ta hlo maya chu chu tu dang ni lovin kum som chuang alo chen pui to a pasal a fa te pathum pa yêu hu sunang e kha alo ni a mai te chu dang le pin amit minga te chuan makti na le natna tam tak chu alang boka ani hi Kim Jong il chuan mi mal taka tholo pe in stadiuma kala amit nge ya thil eng kim thlir to chuan ati alo ni a ti chuan reilo te hnuwa firing squad ho chu ron chuak hlomin anni hi train shan po anni lawa sepai sathli ave mai ni in thupek an hmole ma chu silaya kap char char tura thupek anni zuita a chuta silai pok ri chuan stadium chung chu a fan ne tak zet ani ber field a chuan thisen aperna sain alwang sa em ema mi puite po chuan laule khur der derin an lo thlir thap boka poison emo mai me ching ngam re reng chu an om ho lo chutia voiza somni chong zet an ka hnuwa chuan tunge ani ti po sia thelo khopin u in hi taksa chu a cheta veka chuti hunlaya stadium chu are ri aring kher mai ma se Kim Jong il chu ala du to kholo u in hi rong chu phum lo tur le changa ram sa ho e tura nu chhia turin thupek a chhwale ta ani te chon heng thil zong zong a thlen hnuwa hian u in hi sol hnu eng kim chu then fight na tlang tho ngal ni in a film lo chan to na ho te po chu la khoma ti chhiat vek ani ba ka autograph te po hal vek ni in record om ho zong zong a tang po chuan a ming chu thai bo vek ani boka te chuan u in hi chu piang ve lo ang mai chu ani ta der mai nima sila film tlem te Japan ram le China rama an thon chwa ho te chu an ti che thei dalawa hemi ni wang hian ton thlengin khovelin a talent le a mel te chu alam hu thei ta a
heng film te chau hi u in hi apiang ve ni ti lan tir tu te chu ani zoita ani ti chuan u in hi zin kong hi in zom na le in kong kai na ki koi satlia ani mai lawa ro rel na dik lo le nun ron sia atar lang seng he ome tin mishing nun na aya thune na ngai poimo na mun ral mon lo sia atar lang cheng he boka Kim Jong ila khovela chuan rin omna apoimo bera voi khat chau po irin omna I hlau palani chuan chan thei ini lawang amme chengai natle amanga em chin po ni mala tu ma in za ngai na anlan tir don lo bok ani ato bera chuan thune na le thil ti theina in khovela tangin poiboin nasa takin u in hi sol no chu ti re tu ma se a chan chin hi khovel mi ten an soi bang to don lawa tin thune na le lalna phena hian tuar tu an om nge thin sia lan tir tu ni in eng ang po in thuk bo tu ma se thu dik chu alang chuak le nge thin ti u in hi chan chin hian atar lang cheng hle bok ani